Khawi vlog ve daih ang ih i hman ropui si min tia a dik chiah e khawnge ka lehkha kha ka la tawm a mi zuk la lawk teh reh sawn englo na kha kha lo keng lawk rawh a ni tian hei duh duh lo sawi la tiang ka zu la ang lo keng teh buaipui te khi lo ti lang mai rawh. Sawi tur ka nei lo. Ui a vawi Damian-a Damian-a a vawi ka hmuh dawn lo che. Ui vawi ho ka ning e. Hei hawt bawk sia maw mai mi lo la rawh hei hawt bawk sia buai bawk sia umm ka lo zawh ang che bufai chu ka rul em aw nia ka lo ka lo ti ang hei ka naute ti lang ang khawi eng hmel ka ti lang dawn lo mamte ka rul e hmeltha te hi ka duat te te an fing ania aw hei ih tihianin i hman ropui sin te a dik chiah ih mahse tunah chuan ka tute an lo kal a ka hman lo lutuk ta anih chu maw minute 20 leh tih bawr vel savun lehkha chhiar tak ngial pawh kha ka hman ta lo anih chu maw chuvang chuanin hei ah ka tute kal lai vel mai mai lak pah hian ka duh duh ka rawn sawi ang a umm ka tute an awm loh kha chuanin zep loh ah chuan hman ve tak ka nia ka fate sikul kal hlanin thil ka ti fel zung zung a tikhan hun ka nei leh zel ta ka hman ve lutuk ta hei kan veng chhe va hil ania thuampui chhe va hil. Hmun nuam deuh mai nia kan veng hi maw a hmun hi nuam a thaw veng a kal chak su aw bawihte rilruah khan sawi duh tam deuh ka nei thin a amaherawh chu han sawi vek kha a rem lo a tin tunlai khawvelah sualna a nasa em em a hei christmas boruak vuak vel a ni tawh a. Nula tlangval te pawh kha enge tuna in thil tih dik loh kha nakin in future atan pawh i thei a ni tih kha hre reng ula maw in nun fimkhur ula ih vanduaina avanga tawhsual tawk te hi chu thu hran a ni a ni lova mahni rilru sualna avanga tum reng vanga sual kan inhneh chhuh tirna ang chi kha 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 kan future atan vanduaina nasa tak thlen thei a ni tih kha hriat reng tur a ni a. Vanduaina dang pawh chu awm thei a nia hmarawh chu chuti lai karah chuan kan nun kan nun a zir hianin Pathian hianin kan chungah ro a rel ni tih hi hriat reng tur a nia maw hei chuvang chuan hei khawtlai te a nuam a hei kan veng hi heti lai atanga hei hawi na em zanah phei chuan sawn lai te sawn nuam em em mai maw ah zanah Aizawl Aizawl khawchhung eng uar mai nuam lutuk mai te hmuh duh chuan hei chhe va hil kawng chho ah hian rawn kal ula. View tha lutuk tak mai hi ni tawp mai ni maw chuanin mummy hmanhmawh lovang a rei rei ve deuh hlek ka duh sia chuanin hei ni zanah hei Sangsangi fapa te pakhat hi zan laiah a rawn tap a maw Bawihpuia te hi hmarawh chu an puitling an nupa te naupang na chu aw Bawihte kawng sirah kal tur aw kawng laiah kal loh tur aw an puitling eh nizanah khan a hau a nih chu maw fapa te kha chuan ka va kal a ka va khawngaih a. A velh ka hlau ka va kal kha kal rawh rawn inrawlh miah suh min tia chuan aw le ka ti ta a chhan chu ani pawh tet lai hian ka hau thin a kei chu ka nu te khan inrawlh zel a nih chu maw ka hau thei lo keimah kha min vaw kawr zel a kha vang khan naupang hi sual duh a a nu te pawh hi a tet lai khan min hlau lo reuh khawp a maw a fate erawh kha chu ka chhan chak viau na chu ka chhan ngam ta lo ta chuan kut inthlak miah lo in a vo zam a tikhan tha deuhin mu leh ta a nih chu maw an nupa te hi an fak awm ania aw an teih ma sia maw dik tak sawi chuan in fate a nihna vang hian kei chu ka fak loh thei lo a thih tawh hnu a va infak teh chiam ai kha chuanin mam ka kal kual luk ang aw thih tawh hnu a infak teh chiam ai kha chuanin dam lai hian han infak mai tur ania fak ngai te kha chu maw. Chuvang chuanin kei chu ka ti ve mai mai thin a, ka fate pawh hi fak an ngaih chuan ka fak mai a, hauh an ngaih chuan ka hau mai a, mi zei nang lo hrang hrang kha an nia maw. Sangsangi te nupa te pawh hi an pa pawh fak awm puitling tawp a naupang enkawlna kawngah hei Thuampui khu tilai khu bawngsa dawr a nia ka han ti lang ve reng reng e Thuampui an lo kal a bawngsa in lei duh chuan khu. Tikhuan khulai khu bawngsa dawr a nia chuanin hemi hnuaiah hian second hand dawr te a awm a thil chi hrang hrang a awm a hei chuan Thuampui bazar a nia mi hian khawilai nge in awm te an hrelo ve zui Thuampui bazar a nia Thuampui bazar ah hian hetah han tian hei gate ang deuh khulai khu a awm ta chu chu malkaw peng an tia khu khu ti lai khu malkaw peng an tia chhuk thlak na malkaw a awm ta chuan a hnuaiah hian a lai takah khuan kal phei na a awm leh khu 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 ti lai chhukah khuan miss bunny te in kha a awm ta a nih chu maw khawilai nge miss bunny te in te khan ti thin chuan heti lai malkaw peng a nia chumi zawhah miss bunny te in kha ania chumi zawh heti lai ngil pheiah sawn canteen an tia vai ho canteen wholesale an pek ve na kha a ni ta. Chuan hetah hian hei lo lampangah rawn kal chho a rawn kal kual rawih khan heta rawn kal kual rawih khan kan veng chheva hil a ni ta a nih chu maw chheva hil pawh hi hei kan inneitute pi chuangpui pa kha chheva a nia pu chheva khanin huan a neih thin lai kha a tlang zawng kha ama ram vek a ni ta pu chheva huan kha chuvang chuan chheva huan an ti ta tikhan chhe chheva hills te khan ti leh ta maw chuvang chuan chheva hil hi chu a hming hlun a nih chu a hming hlun. Hmaan atanga an lo put mi zawng zawng pawhin pu chheu a huan pu chheu a ram an tih kha a ni ta a ni chu chuvang chuan an ni khan an chhungkua khan an hralh chhawng zel a an hralh chhawng zel a chuan chuan mi hausa tak tak mi lian tak tak te an awm a in tha pui pui te a awm a chheva hil hi nuam khawp mai chuvang chuan a hming te hi mawi khawp mai a tun hma chu heti laiah hianin heti lai kalkawngah hianin ih chheva hil tih kha a intar thin a maw marawh chu tunah chuan a intar tawh lo va. Hei kawng te an siam a heti laiah futsal kha siam tum deuh an nia sorkar khan futsal siam ta lo chuanin ih volleyball court a mawni kha futsal kha a leng ta lo ta maw hei an ti tha khawp mai sorkar te pawh hianin thil an tih that hi chu fak mai tur a nia hei tahan naupang an infiam thin a Ephraim-a pawh zu kal thin a ni nuam khan ti khawp mai a thin in a tihian naupang ho hian nuam an ti hle mai heti laiah hian kan thiante in a nia hei an sa ut mai a. A nuam saw lai van kan chin kha nia minute sarih tlem a zawng han thei kan kan ka tute te reuh te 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 hi in kal ve chak em tah khuan inkhel ve chak maw an phal angem le aw phal lo ang tiraw nia an inkhel bawk si chuan keini chu alu kan lei dawn tunge alu khulai dawr khun hawng tawng em aw khawi ka lo kai ang che kei chu ka edit peih lo maw ka thiam tawh tho min hrilh a faten mahse han edit ai kha chuan ti hianin upload pawp kha ka duh mai ta ami ka tih zawh khan maw khu tah khuan mam tah khuan alu an zuar em le an zawrh loh hmel e sang tah khan alu an zuar em e tah sawn kan va en chhin kawr u. Hei khu ti lai khu Mazami puan thuina dawr te ania khu lai wholesale khu ti lai khu wholesale in an rawn nei a a tih chi khawp mai khumi khu khulai wholesale ih Burma thil vel an zawrh na khumi khu an lo tih hma khuanin ih Nepali te khan thingpui dawr an siam thin a maw kha mi te khan ania an Nepali pui maw min tia kei chu min duat khawp mai a ka tan engmah an ui ngai lo ni maw an thil zawrh te kha min ei tir phal a thlawnin chuan chu piah lamah chuanin. Mam ka lo paw dawn mi kha lo min min lo lak rawh ka lo puah ang aw rawh aw kut pakhat chuan a buai thlak duh em mai ka naute hi kan puah ang che chuan khitah eng aw rawh aw alu lei hmain ration kan la dawn a puah ka duh lo mai te a hrawm khawi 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 duh lo tih lo duh duh lo tih lo a ri pawh ka kham tawh. Kha heta mah awm phei deuh deuh. Hei ti tawp miah lo tur ania ka edit vel peih lo a kan chhang chhe dih diah sia ti teh hianin maw ih zingkar ah alu lei turin kan kal diah diah anih hi tihian zingkar ah mami dik em a lang em alu lei turin kan kal diah diah a chutah ration buhfai te kan la nem dawn zui a tah hianin thil kan lei ang kan tia alu in nei em. E mam tak hian en ang khi a that dan a zirin e A_T_M ah te pawh kal ka ngai mam a te lutuk hei haw lamah kal kawng kan hmuh loh leh kan lei zawk dawn nia A_T_M ah pawisa te kan en ang maw helai pawh hi nuam lutuk a lo ti lang hei tun hmain cinema hall thin kha a ni ta maw heti lai kha cinema hall thin kha a ni ta tian hetah tian maw. Saw lai sawn kal phei na nuam tawp rei lo te kal phei chin ang aw a nuam kan kan kal thin hma pawn an phal in duh leh kal rawh u an tia kan la chhin ang helai hian naupang kalpui pahin aw han tlan phei teh u saw zawhte pawh a awm zawhte nge saw saw eng nge aw zawhte mi miau miau. Miau miau sipai hmun hi chu nuam thin hrim hrim a khawi lai mai pawh hi maw sipai hmun reng reng hi chu hmun nuam lo pawh hi awm ngai lo a a nuam thei em em a military ka ti lai thleng kha kan kal ang kan hawi phei ang a kan en vang vang ang keimahni veng chhe va hil hi chu hetiang tlang hian a kual pawp mai ta hnai te anga langah te khan kal kual a ngai ve ta maw chuan. Hei a nuam ve lutuk khi khi ti lai kha kan kawm chak kha a ni ta daih mai nih chu kan awmna kan in maw kan in luah kan in ih kan in neih tu te hi reverend C Sangliana te an ni ta maw chuan khami chhak kha a ni ta khi khi tlai khi lo kal tawh ru le tikhan hei a nuam a eng sia lang fiah nge fiah lo bawk ka hrelo. Tikhan khi ti lai khi nakinah bawk a rawn la la leh dawn nia a hmun a nawm zia e luh chhin te chu ka hlau e a kali awm ang a awm kali awm ang ka hlau tlat kei chu awm lo maw phone ka phone camera te hi a tha teh chiam lua lo va. Chuanin mam atm ah te kal ila maw ration buhfai ah hian a g pay thei ang ka hre miah lo a tah khan chuan kal lo ang un phal lo kha quarter a nih kha quarter hei eh eng nge hei lai hi ka la kal miah lo kal rul e kal lo tur khi ti lai mi room te pawh kha nuam tawp ka kal tawh ta khu ti lampang mi room te canteen te kha nakinah kal hunah la vlog leh tur a nia nuam sia. Thenkhat an thenkhat an la kal dawn miah loh sin nia motor ten a lo sung e an fing ve tawh a bawihpui leh bawihte pawh an tet lai ang a han chah mai mai khan nei bik tawh lo ta maw chuvang chuanin awm an nuam ve tawh tawp Laldaimiana lah hi an fel em em khawp a maw. Heti hian a tih theih em le ka ti chhin a theih loh hei bawihpui te khatia ti lo tur bawihte lei thai ziah suh lei thai ziah lo tur tha deuhin kal tur bawihte lei thai lo tur aw a u bawihpui ang khan tha deuha kal tur a ni. Naupang mihring in ang deuh deuh. Hei bazar ah kal tur hetah eng lova ration buhfai a nem thei em pu zau khawngaih kal dawn en teh ni maw i nimin atang tawh khan motor khi sil ka tum a a chhuah a chhuahna khi dal tlat a i hria em chu chu engtin nge mawni le nangmahni tak hi la chhuak ila kan chhuak thei em le in chhuak dawn em vawiinah e e aw i i nu number pawh ka nei lo whatsapp ah min lo thawn nakinah nia whatsapp ah min lo thawn la i nu number tiraw. Number an dah ngai lo a khi khi buai thlak a ni. Taxi te khi an chhin tha ropui mai sia maw a ngaihna a awm lo nimin piah atang khan an dah char char tawh Sunday atang khan maw a dik chiah a hrawm kan buai zing sia tiraw aw kha mami ah nangman lei mai rawh alu a buai thlak em mai khawiah mawni tha deuh hlek zawng la maw. Keimah nakinah englo chu ka la mai ang ha za kha la teh ka chhuak teh kan lo han chho ang aw kg ni a that dan zir in a that loh chuan lei tam duh suh lo ka rul e bawihte a nute in thil a lo lei ang chu eng emawni i lo lei sak dawn nia chingam a vel te an duh kha chawi hma chu a nun engmah a ei phal lo. Le chho ru le chho ang u le tlan chho ro tu chak chak tih ang tu tlan chak chak mahse fimkhur deuh in aw motor lo kal ang e aw e khai kan vengah kan han chho leng e heng lai hi kan ti lang leh mai mai ang e a a hmuh nawm loh ngawt ang hei a hei lai veng hi chawp teh mai ni heng hi a vena kan pa lo haw khan heng lai zawng zawng hi a ti fai vek a lui kawr ania tui hawk lo luang nasa mai a maw dur dur a a zuk ti fai vek a ruah sur lai lai te khanin hei kan awmna hmun apiangah ih mahni ram mahni tanga han neihna thinlung hi mi hian an lo pu ve lem lo a maw marawh chu. Mi dik leh mi tha kan tih te hianin ah fak te khan hlawh kher lo va maw tunlai khawvelah chuan mi nei nung nung kha a ni mai a thil tha ti fak hlawh kha chu maw a chho ve det a hahthlak ve det a chuan tian ka rawn dah ka rawn ti lang chho ang a vawiinah chuan Laldeimian te awm a ngai bawk sia tiraw mian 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 khawmaw ti lang ang ti hian a lang em mian mian te hi ti lang ang a hmel tha ania ka ngai leh dawn nia aw mian mian te min haw san leh daih ang a hei te hi a fel si a hmel tha si a tah pawh tap ve ngai lo va. A u te chu an tlan chak hle a ni ui ka um pha lo reng reng tunlai chu ka thana chhuak a maw kei pawh bawngsa leh an ṭam leh mei pawl tih vel kha a hua tih ka lo hre si lo va ka lo ei tam mah mah a nih chu maw khang lai khatiang ang bawr vel type kha chuvang chuanin ka thana kha a zual a ni minah sawtah. Z_M_C ah ka va inchiu tir a hei ka dar te la nam a rawh hei zawh te ka la dam loh miau miau hei miau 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 keini chu zawh te hi kan ngaina ania kan chhungkua hian miau miau mian te khawih chak tiraw mian te pawn a khawih chak ngawt ang mian mian te pawn a khawih chak ngawt ang chu maw hmm. Hai ha thil eng nge mawni han sawi ka tum a ka nuih za deuh tlat bawk sia ka thil sawi hi in ngai ngai kawi awlsam in ngai kawi awlsam bawk sia maw ih mahse ka rawn sawi ziah tho dawn nia aw ngai kawi mo la ka sawi ziah tho dawn chuan. Ih inhriat loh hlan khan ka nui ka nui zel tih kha lo hreu la maw nuam ve a chuan hei tilai khan kan lut teh ang helai hi hei kan pa lo haw lai khan a chhutri lai khanin heti lai zawng zawng hi a bul vel hi hlo tur a lei a sawtah bazar ah khan hlo tur a lei a a kap vek sam nan te pawisa kan thawh khawm thin a maw chuvang kha kha ka hrilh a eng ai hleinem. Hlo tur kap ila reh vek mai ang a tia ruah kha a sur leh ta siam a erawh chu hei a kap hneh em a chuvang chuan hei lo ro that ta a nih chu hlo tur a kap a chuvang chuanin a lo ro ta that ta a hmuh nuam a a thaw veng ta kuk ta a nih hi maw kei chu ka tia thih thih hnu in fak ai chuanin dam lai in fak tur ka tia chuvangin kan pa pawh ka fak em em na chhan chu maw. Chuan hei hi Friday khan kan dah tawh ta hei ka motor kha heti ka motor chhe ve bal deuh mai hi sil tir ka duh khawp mai a he mite motor pahnih hi an khuh than an dah ta hmak mai ni chu chhuah theih reng reng lo mai emaw a mak a nia mite tan malsawmna nih tur thu te hi kan han inzirtir a kan sawi kan sawi a a teuh lo mite tana hnawk sak hian an awm a kei te chu mi dahna vawi khat ka dah hlek chuan kan in leh lo zawng zawng an rawn kal chilh a tikhan. Vawi hnih khat lek chu pawh maw tiang khan i ta hei ten kan chhuak thei miah lo mahni ah pawh heta mi pawh kha chhuah tum a khitah mikhual an nia champhai atangin an ni pawh an chhuak thei lo kan buai heten kan in sai zing harsa takin an chhuak ta maw tiang khan hetiang te hian hei mi dah la dah loh tur nia an an dah nih pawhin hetiang te hi ah a theih hram chuanin number te pawh han dah sela phone biak theih nan te pawh hei ti khawp hian an tawn uluk bawk sia maw a mak alawm kei chu ka ti thin a. Kan ken kan keu anga kan kan ti lang e aw enge eng motor nge ni M Z zero one eight nine six eight five a nih hi hei tu taxi nge a service lai nge ni a a service loh lai pawh ka hre lo mi dalin a dah a mi dala dah a nih kha chu inthlahrung takin phone number te han dah ta mai sela saw nimin atangin sil kan tum tawh a. Kan sil thei lo, kan chhuak thei lo, phone ngaihna a awm bawk si lo, a khuh hmak mai bawk sia maw, a ropui khawp mai kha vel kha a ni. Khawvel hi chu mak deuh asin kan kan fak zawng hi kan fak vak vak a, kan sawi chhiat zawng hi kan sawi chhe vak vak a, maw comment ah te ang te pawh facebook a ni maw whatsapp a ni maw leh youtube te pawh ni se kan duh vak loh zawng pawh kha va sawi chhiat chak deuh pawh kha comment tha hlir lo awm kha chuan kan zak a kan han comment. Eh tha duh lo ngei a chutiang bawk chuan comment chhia lo awm tawh kha chuanin Mi mi huat avang khan comment chhia kha an awm leh thluar thluar a maw kan le loh zia kan rilru suk thlek mak zia hi ka ngaihtuah thin a kei chu ngaihtuah na chang hi an hre ve lo nge mawni keimah te chauh hian ka ngaihtuah tih dawn chuan ni bik lo ngaihtuah ve tam tak pawh an awm ang a tiang khan mak tih hi ka ngah thin lutuk a he eng emawni rilru puitlin ve deuh hnuah te Mizoramah kan awm tam lo bawk a ih Mizorama kan han awm hnuah thil ka hmuh dan leh ka hriat a te hi mak tih hi ka ngah khawp a an sawi loh harsa te ka han sawi leh thin a chu chu mi huat tawk kha a lo tling leh em em mai bawk sia maw mi zawng zawng kan ti lawm thei lo va marawh chu kei chu ka rilru awm ber chu Pathian pawisawi hi hlau em em ila mihring pawisawi te mai mai hi chu hlau tak tak lo ila maw hawi kan ti lang heng. Hei bobo a ni hi fel a nia aw he ui hi maw a zai dam bawk sia maw bobo tawh tho rawh le heti lai kan kal chho leh mai mai ang e awi mami lo phone a nih hi ngawi rawh aw nakin deuh ah ka pick up ang a buai thlak em mai heti lai kha a nalh em a heti lai tlang chho kha ka han ti lang ve hrim hrim ang a. Hei tui pai tui point tui point a ni ta heng tui point te pawh hi in on laiin thenkhat an off a thenkhat a in on a kan buai kan buai thin a nachina ka lo kal a ka tih lan eh cinema hall ka tih kha khu khu a ni ta khu khu ti lai kha a ni ta maw ka tih lan kha cinema hall kha chuan saw saw ti lai saw kan veng chho tihian. Heti lai chu privacy tawp a nuam tawp hmun hi maw tilai te ram ruak tlem a lo awm a chuan hei in in te hi nei ropui hlawm a nia aw in nalh tak tak a awm a a hmun hi tun hma te chuan ramhnuai huan kha a ni ta hei tunah chuan hei in a khat vek tawh ang a ni hei ve helai te chhung saw lai kal phei te chuan nuam tawp. Pizza mi te in pangpar te in nei mawi hlawm ania tilai khu numa nun te in ania hei in te hi nei mawi em em a tih lan hi an phal nge phal loh chu ka hre lo a amaherawhchu an phal tur a ngai la. A lang chin chauh nih chu maw kawngpui tanga lan chin ang lang chin chauh te ang kha chu an ti lang ve leh mai mai a la tian hei helai ram in la sak lovah hian zawngṭah kung lian tak a awm a rah nasa em em leh nghal a tha ve tak chu a ni ka thil rawn sawi ah pawh hian in comment leh duh teuh mai thei a chuvang chuan. Hei motor thar a ni maw saw ti sawn chhuah ngaihna a awm miah lo a nih chu maw keini motor chu engtin kan chhuah dawn hi ka hre thei thlawt lo a ni chhuah ngaihna a awm si lo a an dah khat vek si a helai sipai ram a nia ram awl a nia private ram a ni lo a sipai ho in damdawiin sakna tur an tih ni awm tak a ni an sawi danah chuan maw chuan. Ka duh tawk anga tun atana chuan kha kha vawiinah ka rawn ti lang ve savun lehkha ka chhiar kha ka duh viau a a chhan chu i chhiar peih mai mai en tu pawn awm loh te khan tia a ni loh nia aw champhai atang te lunglei atang te sawtah thlabung atang ten ih min rawn phone a savun lehkha kha bu kan nei si lo a khawngaih takin lo chhiar leh hram rawh aw i lo chhiar a lawmawm lutuk tawp san suh min rawn ti putar te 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 pitar te pawn maw chuvangin ka chhiar zawm leh a nih kha aw. A ngaihnawm ka tih vang pawh a ni bik lo kei pawn mahse ngaihnawm ve reng hei u Thantei ti lang ang u Thantei hei ka ti lang dawn che ai ka vlog ve dawn ka tia thusawi ai a hei kan dang nge ni le bye bye vek ule oi bawihpui te unau ka lo ti lang bawihpui bawihte bye bye ru lem lo bye bye ru aw oi mian mian te bye bye ru hei oi a lo ngen ve nasa lutuk hma te hei lo pe ve teh lo pe ve teh hei en te ngen ve nasa lutuk. Kha eng pawh an se awi lo be khe phal lo a nun ei phal lo ni chu a nu in chaw ei hmain engmah ei phal lo nih chu aw umm a bawihpui bye bye rawh lem hei ka dah tawh dawn umm bye bye aw ngaw rawh aw.